ole kalo let le ta a chu chuma chuanin chu chuma kawng tur chu balai karon ei dawn ani avai som hnih pahnih ania hi zo vek ang aw hi tan mai ang thum tui na tur lawt ber hlai hi maw lek ezo ta an chuan like leh share leh subscribe kan tih hram hram turin kan en deuh cheua chuanin rem chang hmasa berah kan ei leh anga chumi hma chu birthday takin minlo nghak dawn nia chuan min share sak mawlh mawlh dawn nia